Ka tih luih tlat avangin ka nu chu hawng turin a inbuatsaih ta nge nge a. A haw hmani zingah breakfast ka ei zo tihah ka room ah chuan ka nu leh ka u te nupa bakah ka la hmelhriat ngai loh hmeichhe pakhat hin rawn lut a. Tawn, Bungana, Ziaktu, Tochhawng Ruata. Naute, hei hi Ruat Feli nih hi, kan awm loh hlana lo enkawltu tur che nih hi, amah hi nurse zir zo tawh a ni nghe nghe, ka nu chuan a ti a. An rawn hruai nula chu ka en chiang a, nu lian lo ve tak, mahse hmel fel fai tak, Mahni invawng fel hmel tak a ni rova, Gosi nen ka tehkhin avangin ka hmu hmeltha lo mai mai a, midang chuan hmeltha an ti ve thin khawp ang. A nih tak chu, hnung ber ka nia, bera min ti mai dawn nia, ka ti a, ka ban ka phar chhuak a, kan inchibai zui nghal a. Ruatfeli nen kan inchen chi lamin enkawl takah chuan a felin a zuan zang em em a, a kut a damin a zaidam reuh viau bawk. A hun bi thlap thlapah min buaipui a, ka ei tur damdawi engilo fahran pawh min pek hun bi a pelh ngai lo. Ka khawhar hlavin min be sawm siam siam reng bawk a, ka khum piah lawkah khum pakhat an hung a, tah chuan a mu mai thin. A chezia chu ka mitmei ru reng thin a. A che fel thlap a, a inthlak dawnin bathroom ah a inkhai lut hnak hnak thin a, a mut dawnin Bible a chhiar ziah a, a tawngtai ziah bawk a, a thawhhlim ah a tawngtai ziah bawk. A insiam fel thlap ah fresh deuhin min buaipui ta thin a ni. A hmelah hlim lo hmel ka hmu ngai lo va, nuam lo han ti hmel ka hmu ngai hek lo. Hmuh hrehawm khawpin a inchei ngai lo va, a tet ang ang chuan a fel thlep zel ni maiin ka hria. Zan khat chu dinner kan ei hma lawkin phone call a dawng a, a ringtawnah chuan amah rawn call zing em em tu, I bialpa ni maw? ka tih fo thin ngei chu ni tih ka hre nghal mai a, hmanhmawh deuhin veranda ah chuan a chhuahpui a, rei fe an inbiak hnuah a rawn lut hmel chu ka lo en reng a, zan dang hmel a ang lo. Mahse, ama zia ang te te bawkin hlim hmel pu deuh chung chuan a rawn chhuak a. Ka tum ai rei kan inbia a, i chaw kan buatsaih nghal ange, tiin a chhuak zui nghal a. Rei vak loah chuan a rawn lut leh nghal mai a, ka u nupui nen an rawn inzui lut a. Ka u nupui chuan min sawi sa a, a nui hak hak reng tho nangin a chezia chu dik lo tihna riau ka nei a. Ka u nupui chhuah hnu chuan, Fel, eng emaw dik lo a awm em ni? ka ti a, a thil tih lai chawl chuang lo chuan, Eng kawngah maw? a ti ve mai a. I phone call dawn hnu atang khan i danglam daih a nia ka lo ti a. A nui a. Ka ei tur damdawi min pek zawh hnuah ka zanriah eina chu seng fel a, a chhuahpui zui ta nghal a. Kei chu tukverh lamah ka lo tawlh sawn a. Tukverhah chuan ka dak vauh vauh a. I lung a leng a ni maw? I lem zia mi kha i bialnu tiraw? A rawn ti a. Milem ka ziahna bu bik a kawm uk ka nei a, chu chu ka pawm deuh chawt reng thin a. Diary nen ka chawhpawlh a ni deuh ber mai. I en elo? Ka ti hu a. Inthiam loh hmel deuh chuan ka tihpalh. Hmanni chhun emaw thilh lai khan ka lo en palh a, ka tihpalh tak zet a ni. Pawi tih lem ka ring lova, a ti nghal zung zung a. Ni lo, phal lutuk e. Ka zawt mai mai che, ka ti a, a nui a. Chuan, i hmel dik lo chungchang ka zawh che kha, ka ti a. Za lo deuh chuan a nui a, ka bulah thutna a rawn rem a. Nia, eng lo a nia, hawng turin min ti a, ka ning lutuk a, kan inhnial deuh mawle. He pa ka ninzia hi chu, a ti hlak a. Aw, i bialpa ni lawm ni? Tinge hawng tura tih chhan che? ka ti a. Nia, min ngaizawng ngei alawm. Mahse ka duh lutuk lem lo. Min zem nasat em avangin ka kawp ve ta mai mai. A, inngaizawng tih lemah kan la inhmu tam lo. Vawikhat chiah kan la inhmu. June thla khan ka haw chho va, tah khan kan inhmu a. Chu bak chu engmah a awm lo, a ti a. A hawi veuh veuh a. June thla a tih chuan Gosi nen kan intawn thla chiah kha a ni tih ka hre nghal vat a. Chutiang chu ni si a va inti thu awm ve, hawng tura tih ngawt che a, ka ti a. Nia, a ninawm tak tak. Ka duh hun hunah ka haw ang, a ti leh hlak a. A nih leh kan la inzawt miah lo va, khawi khua ngei ni a, ka ti a. Khawzawl khua ka nia, a ti a. Ka phu zawk a. Khawzawl khua a? Amah chu inkhua ni ve tho em ni? ka ti a. Aw, mahse veng danga awm a nia. A nih tak chu, Christmas hman ho a chak a ni ngei ang. Nuih hak hak pah chuan, Ni fel mai mai e. Chuan i milem zia mi saw ang tih deuh ka nei a, kan khua mi nia, a ti a. Ka hrethiam nghal mai. Mahse, hre lo awm taka awm chungin, Tunge ang i tih a? Ka lem ziah nu chu Aizawl din thar veng a awm daih a nia, ka ti a. A ni lo a nih dawn chu. Mahse, an in ang ka ti khawp mai. Gospel-i a nia, kan khaw nula hmeltha mawle. A mit kalh ruk deuh danah te sawn an in ang tawp, a ti a. Ka mitthla Gosi mitmeng nalh zet mai leh nui mawi em em mai chu lang nghal uai uai a. A nih chuan chu nula chu i hre chiang viau em? Hre chiang lutuk bik lo. Kan veng a in ang lova, Harmon vengah an awm a, keini Dinthar vengah kan awm daih a, nungchang tha deuh mai a nia. Mahse, SDO nen an inkawp an ti a, mak ka ti rap mawle, a ti ta a. Kan nun hlui ka hre chhuak uai uai a. Chuan i bialpa chuan tunei hnathawh hi hria em? Aw, ka hrilh vek alawm. Coffee duh tawh em? a tih zawm zat a. Aw, han siam la, ka tih chuan a tho thar a. Flask a tui so awm sa mi chu va siam rak rak a. Kan pahnih in tur a rawn chawi phei a. Thu dang kan sawi daih loh chuan Gosi chungchang kan sawi reng dawnin ka hriat vang a ni. Chutia a hriat si chuan min thik a ni mai lo maw? ka ti fiam a. A nui hak a. I van hre thei, a thik tlat pek che mawle, a mawl a nia, a ti a, kan nui dun hak hak a. Engemaw kawngah Gosi nen an zia in an nan nei ru deuh hlek thin a, mahse, a englaiah chiah nge ka hre chuang lo. Ka thik awm loh tehlul nen, ka ti a, a nui a. Nia, mahse in lara thik che pawh awm ve tho. Kan inbiak hian i chanchin ka sawi leh chiam thin a, a ti a. Ka nui a, ka phone call a rawn kal a. Ka nuin min rawn biak avangin ka chhan san ta rih a. Christmas boruakin Mizoram a chiah hneh em em laiin kan awmnaah chuan chutiang boruak thleng chu awm lo chiang hle. Kristian awmna hmunah chuan a awm ve mahna. Mizoram House-ah Christmas ruai siam an tum avangin ka u te pawh an buai zak zak reng a. Christmas ur lawk ni a ni a. U Berte, ka bazar ve lawk dawn a, enge ka rawn hawn ang che? a rawn ti a. Ehio, Christmas Eve bazar tur maw? Ka hre lo. Rose par sen duk min rawn hawn ta che, mi ka pek ve tan, ka ti a. Awhaw, tu tak niang maw? a ti a. Ka mitthla Gosi hmel a lang nghal zawk a, a chhuah hnuah Gosi ringawt ka rilruah a lang a. Enge tunah hian a ti ang? An bazar vel ang nge zan boruak tur atana inbuatsaih ni ang? Tunah tak hian ka bulah awm se ka ti rilru kher mai. Mahse, chutia inngaihtuah vak chu ka duh lo vangin ka laptop ka la chhuak a, ka online ta daih a. Mahse, ka rilruah engmah a lut thei lo. Thil dang ka ti kual zel a, engmah a lut thei chuang lo. Thikna leh lunglenna a rawn lang uai uai bawk a. Ka insum zo ta ngang lo va, ka khawl ta nge nge a. A ring tluk tluk a, a la thei dawn lo emaw ka tih hnuah a rawn pick up ta hram a. Hello, tunge aw? A nu aw chuan a rawn ti a. Chutia ka phone number a lo nei lo chu mak ka ti kher mai. Ka ngawi deuh det a. Hello, hello, a rawn ti nawn leh a. Aw, keimah bera ka nia, ka ti ta nge nge a. Aw, a phone a chhia a, phone dang a hmang a, number a bo vek a. I dam maw? Engei an? a rawn ti nghal duah a. Ka tha lawm, amah a biak thei em? ka han tih chuan, Hei bazar ah a naute nen an kal a, phone a keng lo a nih pek hi. A keng lo tih pawh ka hre lo va, i rawn call a ka hre chauh alawm. Zanah ka rawn biak tir dawn che nia, a ti a. Sawi tur vak awm tawh hek lo. Ni e, tiin kan inbiakna chu kan ti tawp ta ringawt a. Phone a ti chhia nge ka phone leisak kha a outdate tawh zawk ni ang. Engkim mai chu ngaihtuah ti thui thei tak vek a ni. Tun ang bazar ur lawk ni leh nghala naupang chumchiap pahnih hruai bazar a kal a nih chuan a va buai duh dawn em? Nge midang kalpui a nei zawk? Hriat a chak awm deuh viau mai. Ka tana khuanu ruat a ni ang e, phone chhia leh biak tur a lo awm lo chu, ka ti sup a. Zandar sawmari thleng pawn ka chhungte leh ka thian tha te hnen atang bakin call ka la dawng lo. Ka beisei em em call ka dawng lo va. Ka beisei hauh loh MSC hnen atang leh mi dang dang hnen atang ten call ka dawng zawk. Hum. Mizoramah ka lo awm ang tih ka hlau hle mai, ka ti chhuak phawng a. Ka bula phone kheuh niap niap ruat Feli chuan, Eng aiah chuan maw? a lo ti vat a. Ka hre chuang lo. Engkim hi beisei loh ang zawng vekin a awm a ni ber mai, ka ti a. Khawl i dawng nasal tukai lungleng a nih kha, kei ka lunglen loh tehlul nen, a ti zui hram a. Nia, ka lungleng nge ka lungngai pawh ka hre lo. Krismas boruak hre map lova ka awm hi hahdam thlak letling zawk. Taka, ngatinge kal ve loh? ka ti teh hluai a. Mizoram House-ah DMZP huaihawtin Krismas Eve party an buatsaih a, ka ute chhungkua pawh an kal vek a. Ka lunglen an hlau va, kal lo an tum ren rawn nangin naupangin kal an chak ropui si a, ka tir liam lui zawk a, amah ruat feli lam reng reng ka lo ngaihtuah tawh lo. Khawiah chuan maw? a ti hu a, Mizoram House ah mawle ka ti a, a ho em mai, hetiang huau huau hi ka kal ve peih vak lo, i bula awm hi nuam daih zawk, i play lunglen thlak thei bawk si, a ti a. Ka nui hak a, ka tawng duh lo bawk si, boring i tih viau thin kha aw, ka ti a, a nui hawk hawk a. Ti lo ve, a nuam ka ti lutuk. I u nen kan inbiak tirh khan ka huphurh rilru khawp a, nangni mi hausa te hi chu inkianga awm hi buaithlak viau ka lo ring deuh ngawt a. Mahse, a lo ni lo tawp a nih hi. I zaidam bawk si, i cool thei bawk si, mahse, i hlauhawm, i buk chhur mai a. Musalman te pawi ang deuh alawm, a ti a, kan nui dun hawk hawk a. Khai, min fak mah mang e, ka sual ka chhuah vaih chuan i chak lo nasa mai ang, i chha sueng in boruak ni ta zel, ka ti a. Ka break hmak tawh, mipa thik thu chhe deuh hi chu ka ngei tlat, anmahni dik loh vang mai mai a ni, a ti a. Ni lo ve, keipawh ka thik thu chhe ve tho asin, ka lo ti vat a. Ka awih lo, thik thu chhia ni lai lem ziah nu kha i be nasa ngawt ang, a ti a. Ka rilru te te chuan i van hre lo tak, ka thik thu chhiat luat vangin ka na ngawih ngawih a nih hi, ka ti a. Za lo deuh chuan ka then suk a. Chutah, I hriat loh laiin kan inbe nasa thei alawm, ka ti a. Kan nui dun leh hak hak a. Tihian Krismas urlawk zan chu kan hmang tling tla ve mai ang, a nuam daih zawk, a ti a. Sana chu en zauh a, ka damdawi ei a hun tih hria in a tho va, damdawi chu buatsaih nghal malh malh a. Chutia a che vel chu ngawi rengin a lem ka lo ziak mawlh mawlh a. U ber, i bialnu chuan enge tih ve thin a? Ka sawi awmzia chu eng hnathawk nge? a ti a. Bialnu ka nei lo, min ban daih tawh lawm. Nang putar ke pawh kal thei lo thu tung ut ringawt mai min ti a, ka ti a. Ka awih lo, a lem i zia tang khan a chhe lo tih hriat reng alawm, a ti a. Damdawi chu min ei tir a. A lem ka zia vangin ka bialnu tihna ni chuang hleinem, ka lo ti a. Ni deuh ang chu. Keini lem te chu i ziak ve tawp nang, ti fuh inti deuh chuan a ti a. Ka ziah leh ziah lo i hre ngawt a mi? ka ti a, min rawn en vat a. I ziak a mi? Khawi maw? tih pah chuan min rawn pan hnai vat a. Ka ziak ka ti hleinem, ka lo ti a. Ka malpui chunga ka thil ziahna chu la a, a lem ka ziah mek chu en vang vang a. Hum, min ziak nute emai, a ti ringawt a, ka en reng a. A sen ap ap in ka hria. Eng eng emaw sawiin dar 12 chu kan thleng ve der tawh a. Hei, taka, khawngaih ka thil chah che chu ka ti chhuak a. Aw, choka ka khawi tak asin, eng atan ngei tih a? a ti a. Khawngaihin min zuk lak ta che, Christmas Eve ka hman dan hriat reng nan emaw ka duh deuh va, ka ti a. A nui a. La turin a chhuak ta nghal vat a, a lo kir leh vat a. A lo la vuai bik lo ve, eng atan chuan i ti chu ni maw? a ti a, min pek pah chuan, I bialnu lah a awm hla ropui bawk si, a ti zui kher a. Ka nui a, ka hmanna tur i hre mai ang, zanin thu thutah engmah ti thei pawh ka ni loh hi, ka ti a. A nui a, a dik ve tho mai. E, ka hre leh si, Zodinpui kha i pe dawn a ni maw? a ti a. Aw, Zodinpui lam reng reng ka lo hre lo, ka ti a. Zodinpui hi Mizoram sorkara Home Minister ni lai mek fanu Delhi College kal lai fel deuh mai a ni a. A hmel tak chu tha lo mah se a duhawmin ngaihno beina riau a nei a. Min rawn kan zing em em thin a. Nikar danin min rawn tlawh ziah thin. Zanin pawh host a nih dawn vangin a rawn kal thei loh tur thu min rawn phone thlap a, min ngaizawng deuh niin ka hre thin. Mahse, kei dam lo chu min ngaihzawn em chu ka ring chiah lo nangin min ngaihsak em em ringawt mai a ni. I lo thik deuh ni maw? ka ti a, a nui huk a. I van zak lo, a ti ringawt a, a nui hak hak bawk a. Tak tak a, naktuk a i hre mai ang. Kan mu ve dawn tawh em ni ang? ka ti a. Nia, lo pawng sen tlaivar ve ngawt chi chu ni lo, a ti ve mai a. Ka mu tur chu min rawn pui a, a nute ve bawk si, kan buai dun thei nak nak khawp mai. Mahse, min zai hma leh min zai zawh hlim ngawt ai chuan chet pawh ka zangkhai deuh tawh zawk. Kan inmut fel hnuah ani pawh mu turin a insiam a, zan dang ang bawkin Bible a chhiar a. A tawngtai leh thlap a, ka lam rawn hawi pah chuan, Mangtha aw, a ti a, a inthawlh set set a, lehlam hawiin a mu ta than a. Christmas tu ka ni a, ka harh hma hle, ka phone ka la a, ka u nupui chu ka phone a, ka thil lo ruahman lawk ang chuan present box a rawn keng lut a, Ruatfeli inthiar hlan chuan ka thutna turah min lo dah diam bawk a. Ruatfeli intifai zo rawn chhuak chu ka lo nui vur vur a, Christmas sibai ka lo ti a. Christmas sibai, engtin nge khatah khan i lo awm daih thei a? Mak ti hmel deuh chuan a ti a, a sam a tawn tawm nghal malh malh bawk a. Ka thlawk kai mawle ka lo ti ve mai a, ka fan awih lo ber a ti a, min nawr sawn tumin a rawn kal a, ka puan silh hnuai ka present box dah chu ka la chhuak a. Christmas present a nih hi, tiin Rosama lei ngei nen chuan ka lo pe a. Oi, i tih dan chu min surprise viau ah in ngai ni maw? Min tih khalh leh nghal, a ti a, a nui hawk hawk a. A khum bula bazar atanga rawn hawn sarang ip chu zen rak rak a. Christmas present tiin bawm lian lem lo tak instrument box ai lian lo hret tur vel hi min pe ve bawk a. A va inlen hleih ve, fiamthu chuan ka lo ti a. Nia, ka neih tawk a nih kha. Enge a va rit ve? a ti a. One two three ah kan hawng ang, ka ti a. One, two, three kan ti rual a. Kan kheh dun nghal rawp rawp a, ka thil dawn chu ka awih lo lek lek zawk. Titan sana mipa bun chi nalh zet mai a lo ni a, a man pawh cheng sang thum ai chuan a hniam thei lo hrim hrim ang tih tur hi a ni. Hei a va nalh em em ve, ka ti ringawt a, ka thil present ve tablet chu lek valh valh a. Hei hi a lawm tha le, ka aw em em ka lei ngam si lo a nih hi, a ti a. Kan thil dawnah chuan kan lungawi dun hmel hle. A khum bula dawhkanah chuan glass no ah tui a dah a, Rose chu khawi zui nghal a. Ka dawn tur a nih ka la ring chuang lo, a ti zui hram a. Ka nui a, I rin loh chuan midang pek tur ka zawng mai dawn em ni? ka ti a. A nui hawk hawk a, Ka phal teuh lo, a ti ringawt a. Christmas boruak Mizoram te anga ri luih luih ni lo mah se, a hmangtuin kan rilruah Christmas kan hmang a ni tih kan inhriat phawt chuan a lo nuam ve tho a ni tih ka hre chiang hle mai. Tichuan Ruatfeli nen kan innel chho ta hret hret a, kan infiam bawrh bawrh reng a. Thla te kan la dun leh ringawt thin bawk a, a tablet chu kan chhawr dun hle. Khumah kan mu dun a, thawnthu a chhiar a, ka ngaithla dauh dauh thin a. Christmas a zo va, kum thar kan nghak thleng dun leh a, kan hlim dun thin viau. Gosi pawh ka ngaihtuah vung vung ngai tawh bik lo. Ka nu pawh a rawn thleng leh tawh a, Ruatfeli pawh kan bulah a la awm chhunzawm zel. Doctor in min en nawn leh a, ka ziaawm chak lutuk chu mak a ti zawk a. Hetiang a nih chuan i kal leh thei vat ang. I dam chak dan a zirin thla riat hnuah chuan i tlan leh par par thei tawh ang, min ti a. Rilru a nuam duh sawng sawng kher mai. Mizoram lama haw turin rilru ka siam fel a. Doctor suggestion min pek angin min enkawl zui zel turin Ruatfeli chu kan la chhawr zui zel dawn a ni. Thlanga chhung min enkawl zui dawn a, chumi hma ka dam hman hlauh chuan thu hran. Amah Ruatfeli lamin harsatna a siam bawk lo va, tichuan Aizawl lam pan chuan kan haw chho ta nge nge a. December ni hnih a chhuk kan ni a, January ni 15 ah kan haw leh chauh va, a hun chhung sawi mai chuan rei lo hle mah se, a awm a awm chuan a rei ve deuh ngar ngar hle. Ka tan bik liau liau wheel chair engine nei ka u ten min lei sak bakah. Wheelchair nen motor ka chuan theihna tur min lo buatsaih sak thlap bawk a. Ruatfeli te reuh chuan motor khalh a lo thiam leh zel nen a remchang ang reng viau. Ka haw tih an hriatin ka thiante leh chhungkhat laina thenrual tha ten min rawn tlawh laih laih thin a. Chutih karah chuan beisei ru tak si, beisei ngam chiah loh ka neih chu ka melh ru zauh zauh thin. In lamah pawh ka room ah Ruatfeli khum tur kan hung leh mai bawk a. Kan inchenchilh leh tawp mai a ni. Nitin a hun biah ka damdawi engkim min buatsaih sak a. Ka thuam hnuai ber tih loh min thlak sak a, a chang phei chuan ka nu nen min bual a, kan nui ham ham thin. Hmeichhe zaidam leh ngil nei, a nutet ang ang a che fel thlap nurse min enkawltu ka nei hi chu ka ni hlawh hle mai. Min ngam tlak deuh thiante phei chuan min fiam zauh zauh thin a. Hetianga in enkawl nasa deuh hi an innei chut du nia an ti thin a, kei lah in A ni lovang tih tuman kan sawi thei lo, ka lo ti thin a. Haw lo tih hriat deuhin a nui leh sen sen thin. A zam a tha in a che fel fai em em a. Ka pa pawhin a fak luam thin. A thian hmel hriat rawn tlawh an awm ve zauh zauh thin bawk a. Hmeichhia emaw, upa lam deuh an nih chuan ka en liam mai mai thei a. Mahse, mipa naupang lam tlangval an nih ngat chuan ka ko buai deuh chhen thin. Engvang teh chek nge ka hre lo, ka lo ning ve em em zel ringawt mai a ni. Tinge inleng ka neih lai hian i lo tal buai ve vak zel? Cool deuhin lo awm mai mai rawh. Mipa thik thu chhe lutuk hi ka duh lo a nia, a ti fiam thu thin a. Ka thik hauh lo. An duh leh hawn daih che sela ka tih nak alaiin ka ti a, a nui hak hak thin. Kan inngaina a, farnu angin nge ka en a, ngaihzawng nge thian angin ka en pawh ka hre chuang lo. Naute, in hnuai i rawn chhuk dawn em ni ang? Inleng i nei a, ka haw Sunday leh hmasa berah ka nu chuan a rawn ti a. Kan haw chhoh ni kha Sunday a ni a, hemi ni Sunday hi Sunday leh hmasa ber a ni. Inleng neuh neuh kan nei ve reng a, ka inbual fai hlim ka inthlak zo chiah a ni. Ruatfeli chuan ka sam buk zet mai chu min khuih sak a, a ṭawn bawk lal mai bawk a. Ka dam hun tur chiang hek lo. Ka room atanga inhnuai pan awlsam theih dan tur an lo ngaihtuah a. Kan inah chuan lift man to lo chi an vuah thlap. Ka awlsam phah hle nghe nghe. Duh tawka min chei zawh chuan inhnuai lamah kan inkhai chhuk ta a. Ka inleng ka hmu chu ka phu deuh zawk a. Gosi leh Atei an lo ni a. Ruatfeli chuan zawite hian, Gospel-i nih saw, in inhriam ni? a ti sap a. Ka hrilh ang che, ka ti ringawt a. Gosi hmel chu a dang lap niin ka hria. Christmas a hmang nuam hle ah ka ngai. Chutia tum loh deuh a Ruatfeli nen kan innawr min hmu chu meng phawk hle bawk a. In rawn len ve teh khiah, in va fel ve, ka ti a, ka chi bai a. Nia, englo, in rawn haw tih pawh kan lo hre lo va, nimin khan UMS nen kan inhmu a, min hrilh a, i dam zel maw? Lai deuh chuan a ti niah niah a. Ruatfeli chu melh zak zak a, Ruatfeli Khawzawl ami ni em? a ti ta nge nge a. Aw ni e, in va fel ve, in rawn kal ve teh tlat a, Ruatfeli chuan zangkhai deuh chuan a ti a. Nia, U Bia hi englo kan boss a nia, za lo deuh a nui chung chuan a ti a. A nih tak chu, thingpui kan lum ang che u, tih pahin Ruatfeli chu choka lamah chuan a kal zui ta nghal a. A kal hnu chuan, U Bi, Thil hrilh tur che ka ngah lutuk asin, a ti a, ka nui a. Sawi tur engmah awm lo, i thiam loh engmah awm lo, ka lo ti vat a. Ni lo, engtikah nge inkawmna hun kan neih thei ang? a ti a, ka ngawi reng a. Nia, engmah sawi si lovin in inkar in ti tawp ringawt a, ka tan pawh nuam lo, Atei chuan a lo ti ve a, A tawp tih ka lo hre ve hleinem, keimah tih tawp a nih dawn chu. I nu leh pan dam maw? I nauten tha em? Thu dangah ka pakai pui lui tlat a, khati khawpa ka duh leh ka ngaih kha tunah ka bulah a rawn awm ta ngei a, kuah chuk chu ka fawh mawlh mawlh ka chak thin ngei alawm. Mahse, kha hun kha ka boruak tawnin a hliah bo zo tawh ni maiin ka hria. Engvang nge ka hre lo, ka tang deuh tungin ka hre thung. An dam e, engtin nge i inzai result te chu? a ti a. A tha ni mai. Mahse, hun a la duh rei deuh dawn thung. Ruatfel hi a fel a, min enkawl dam chak khawp mai, ka ti a. A lawmawm a nih chu, a ti ringawt a. A hmelah chuan ṭah chhuak insum tih a hriat theih. Sawi tur a vang duh kher mai. Ruatfelin thingpui a rawn sem a, ka dam loh chungchang te kan sawi a, kan titi deuh reng a. Phone call a dawng a, a reject nghal zel a. Vawi nga vel zet chutiang chuan a reject a. La rawh, inthlahrung suh, ka ti a. Nui chung chuan, A pawimawh lo va, engmah ni lo, a ti ve mai a. A phone chu ka leisak kha ni tawh lo va, model thar ber chi ngat a ni leh nghal a. Phone thar i nei ni maw? ka ti a. Lai deuh chuan a nui a. Nia, a nih hi. Englo, i phone kha ka thlauh palh a, a chhia a. A ti teh duah a, a hmelthat dan chu la ngai, a ngaihno beina pawh a la danglam lo. Mahse, a hmel a confi hmel deuh leh induh tawk ve tak ni thin kha danglam tawh. Zamrukna riau nei hmel a pu tlat tawh. Dik lo enge awm ka hre lo. Mahse, dik lo chu a awm niin a lang. Atei phone chu ri zui ve nghal zat a, an inmelh ralh a. Chhang rawh u, chhang rawh u, ka ti a. Ruatfeli bulah chuan, Fel, ka treatment lak a hun leh dawn ta e, ka ti a. Sana bih zauh a. Nia, in lo awm lawk mai dawn a mi? Treatment lak a hun tlat mai, Gosi. Ruatfeli chuan a ti zui ve zat a. Atei phone lah chu ri sek leh nghal. Nia, keini pawh kan haw tawh mai ang, i lo dam zel dawn nia, Gosi chuan sen ap ap chuan a ti a. Engmah ka sawi tawh lo, Ruatfeli chu ka melh ralh a, ani pawh chuan ngawi rengin min nawr ve nghal vat a, hawi kir leh tawh chuang lo chuan kan kal ta nal nal a.